Thu Thar Thlirna episode somni poruka kan lo lom le veka chu tun tuma hian Russia le Ukraine indo tihtawp theih ani angem ti thupui thlir zawna kan nei dawna kan video ronda an nun bera khan Russia le Ukraine indo tihtawp ani theihna tura US sawrkarin rotna siam point somni pariat chungchang ngai tuin November ni somni pathum pathian ni khan Switzerland rama Geneva khopuya soiho na US sarkar ai ote Ukraine sarkar ai ote le Europe tongrol ai oten an nei ti kanon soi ani kha he thutkhom nei chungchang hi Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan lomomati thu soin remna aum theihna tura malakna poimo takani thu asoya ma se Russia President Vladimir Putin an ti hlawhtling ni se adu ber tunin do nei meka Russia sipaiten Ukraine khotsak lama an opmek chu Russia hena pek hlen ni se ti chu an mutan ber tur ani thu asoya Zelensky hian Russia chu sipai chakna manga Ukraine op ram alak sakmek te lo manata na pek hlen ani chuan anule zela ngong thalo tak ani theyang tiin asoi chuaka Zelensky hian soina chuan tharum manga mi ram lak ching Russia hena hian loman engba pek tur ani lo tiin asoyani Russia le Ukraine indo mek ti top tur chuan ram pani ten kara in riat thiona thui tak a om thei ani lo chuan he indo hi atop mai theilo ve boka achan po Russia lam hian Ukraine khotsak lam Ukraine laka ram anlak tam tak te hi alo thlon chuan peklet an rem tikher lawanga chuti line Ukraine lampain Russia in an ram an ron hne chu te hi kan pehlen phale anti arin omlo bok ani Geneva remna theihna tura thutkhom na an nei chungchanga hian US President Donald Trump chuan social media tar langin thil tha engam tak chu aron thleng mai theya ma se tak tak thlen ma chuan lo oi mai su amai ro chu thil tha engam tak zong a thleng thuayang ti in atar lang ve baka he Geneva thutkhom a hian Russia sarkar ai tu ma an tel velawa chu wang tak chuan he tha thutkhom ten an thil soi ho hi Russia chuan an pom duangem ti po zona thei lian tak ani kan video ma salama po khan kanon soi to a US sarkar in Russia le Ukraine indo tihtawp ani theihna tura rotna point somni pariat asiam hi US le Russia sarkar mi poimoten kumin October thla a an siam ho ni asoi ania karmasa khan he rotna hi Ukraine hena US sarkar chuan a pe a US President Donald Trump chuan Ukraine hena hian he rotna an siam point somni pariat te hi an pomdon le don lo ti chiang turin November ni somni pasari thleng hun apea amero chu Geneva thutkhom an nei a hian US Secretary of State Marco Rubio chuan November ni somni pasari thleng Ukraine hena US sarkarin rotna an pomdon le don lo ti chiang tura hun an pek hi atula ni chuan thlak danglam thei ani thu te po alo soi ve bakani US in rotna an siam hi akim changin media lama mutur omlawa ma se Khawvel chanchinthar puang tu sang ten an soidan chuan he rotna an siam hi US hi le Russia tena a hu howa an siam nia ngai ania wangin Russia ta na chan thatak chan theihna tura ruahmanna ni a Ukraine chuan aram thren khat Russia laka a chan te po angai don hial nia soyania Ukraine ram khotsak lama tuna Russia sipaitena an hne chu mek bial sang Donbass te Luhansk te Zaporizhia te le Crimea ram thren khat te hi Russia hian Ukraine hne na tanga lak hlena he anin dawa an opmek ram te hi chu peklet an tum to lo nia ngai thei te po nia hetiang ania wang hian US rot na hi Ukraine tan chuan thilpom chak om lo tak ania chumi wang chuan an tonrol pui European Alliance anti Europe ram sarkar tangrol te le Khawvel ram thren kata an thurol pui te laka zual kawin US in rotna an ron thlen hi ngai to puya en non pui turin tanrol puya an soma chungani wang chuan European Allies ho hianin Russia le Ukraine indawa hian remna le muanna tak tak om theidon ani chuan Ukraine thlawang ho ngai in an ria chumiat awang chuan Ukraine thlawang hoin o an chhuwa ve boka heng Ukraine thlawang ron ho tu te hian Ukraine ramri chu tharum manga chu sakani chuan an pom theilo tur thu an non sailang ve ni US sarkar point Ukraine lam hian an rotna te hi an pom theilo ani chuan tuna Russia le Ukraine indo nei meka US in Ukraine tran puina apek trin chu ti tle momo ti top po an hrelo mai thei boxia
US hi Ukraine laka ai hnuk do kani chuan European allies te chau chuan Ukraine ramven him na hi an thok zo theina rin ombok si lawa chung te ni wang chuan Ukraine hi din mun khir taka an ding chho mek ani Geneva thut khom na tel United Kingdom te France le Germany ram te chuan US rotna anga Russia in he indo nei meka Ukraine ram alak sakto te Russia kota pek len chu an pom thei lo tur thu an soya hei ba ka hianin US rotna anga Ukraine in sipai noi rukai tam an nei to turani lo ti te Ukraine chon NATO azom ngai lo wang ti rotna te po pom har sa an tia chu tiang ni wang chon European allies an ti ho hian Europe ram him na turatan Ukraine chon atulani chon NATO azom po chu thil theilo bur anga rel kha an du lawa tin hei ba ka hian indo hi lo top ta sela Ukraine ina sipai nei theizat noi ruk ai tam an nei turani lo tia ruahmanna siam po chu an pompui theilawa atlem bera noi riat ai tam an nei turani lo tia ti san an du thu te po an soya chungte ni wang chuan European allies te hian he Geneva thut kho man ne hian remna le muanna aom theina tura ta na rotna point so pakwa anon chop chok ve boka chungte ni wang chuanin US le he Ukraine te European allies te na thut kho man ne hian eng thu nge an rel fela eng thu nge an zil mum tak ti kha chiang faka soitur omlawa a omlawa ni ti alan chin na mem chu US Secretary of State Marco Rubio he thut kho man nei zo chanchinthar lo khom tu te zo na a chan na khan in kom na le thil soi ho na thattakin ekan nei theya amai ro chu thil ti fel ngai ala oma wangin thut khom na hi hlawhtling viau ma sela a thurel fel engba soitur kha anei lem lawa a soidu lo te pon mai theya tin hemi Marco Rubio na soidana chon US President Donald Trump pangai dan lak ngai thil te po awma wangin hean nin mu khoma an thil soi ho tam tak chu US President Donald Trump patene na thil la soi ho ngai ni te poin a soyani Ukraine hi tuna hian din mun har sataka an ding meka an ram President Volodymyr Zelensky point an ram mi puite hriat tura athu soyati chua he indowan ma chon meka hian remna om theinan malatu le an ram ven himna na an tho pui lian ber US chu anin thian thatna hlo taka an ding thei nin asoya tin tuna hian Ukraine chuan du thlan tur har satakan ma chon mek ti in asoi chuaka he Russia ramven Ukraine ramven himna ta na tanpuina le ral thom lama ron tanpui thin tu US sarkar du dan hian pom lo ani chuan US sarkar hian Ukraine ramven himna a tho puina hi loin hnuk do ka mo lo ti tlem ta sela Ukraine tan chuan he indon ma chon me ka hian ding chok theilo tur khopa tlom zel kha an mabak ani boxia chu wang tak chuan Ukraine ram rorel tu an ram President ber Volodymyr Zelensky tan chuan du thlan na siam a har sa in an ram mi puite mai za an don boxia tin he indo ti top na tura tuna US le Russia ina rotna an siam dun amai ro chu US sarkar rotda anga kalta point somni pariat te hi lo pom vek ni tha sela Zelensky chu engtika ma Ukraine hian president atan thlan tlin non ani to lo mai the ni achan po he indowa hian thei to pin an indowa amai ro chu atopa he nindowa an ramin chu lai ber Ukraine khochak lam ram bial rang te kha Russia ina changchun zom vek ani chuan Ukraine ram a chuan tuna indo ma chon mek an ram president Volodymyr Zelensky chu an ram hral tu nia ngai thei ani don ani Geneva thutkom an zo nu hian US Secretary of State Marco Rubio chuan an thil soi hawa ma sona thatak an pu thu soi kan ti to kha chu ba ka in remna aum theina tura an pom tlan thei thil an zil mum thuai abe sei thu ta po soya ma sen ni po hian engtin nge he indo hi ti to pani don ti chu soi chen engma ani chung lo ani tundin huna chon Russia le Ukraine indo ti top na tura ta na US rut na chung changa hian thil ti thei thei ber chu Ukraine President Zelensky le US President Donald Trump pate in bele pot sela Geneva thut khoma rotna an siam te chu soidunin hian rotna siam ho po hi
Russia hena pek ni ve bok se ti chuan Russia in har satna an siam lo ni chuan remna chu om thei muanna amai ro chu Russia chuan he Geneva thut ko ma rotna an siam thar hi lo pom ta si lo sela Trump le Putin te po an lein dor thadle ngei arin oma tin Russia sarkara an presidential agency Yeru Usakov chuan Geneva thut ko ma European allies ten ruahmanna thar an rot chu an lo ral thiat danin Russia ta na pom thei lo le an du dan ani lo thu a soi chuak ve mek boka Russia du dan lian thil phut te hi ti hlawhtling ani lo chuan Russia chuan he indo chunjom zel hi an poiti don lo ti in Vladimir Putina Russia president khan amalama khan alo soilok to bokani chu tiang te ani wang chuan Russia sarkar thupong tu Dmitry Peskov chuanin Geneva kopuya US sarkar ai otele Ukraine sarkar ai otele European allies ten na he remna le muanna om thina tura US sarkar ina rotna siam soiho na nei chungchang hi akim changin engma sarkarin anla dong velawa andon huna anlangai tu don ni te point asoya chutiang ang thil ani te noya wang chuan he Geneva thut kho ma hian ma son na tlon tling tak tak mutur a om lo ni te point asoi theya heti ani mek lai hian Russia sarkar thu puang tu ina asoi manga hian Russia chuan he rotna an thak dang lam emo an siam rem emo hi ngai tu ngai lo ni ta sela Russia hian an du dan ang le an be senga thila kal lo chuan he rotna hi an pomorin ombok silowa chutiang ang din muna thila kal me ka wang chuan US sarkarin tuna in remna aum theina tura point som ni poriata chop chuate hi alo thlonin a luang rolve meng ti te po ngai tu ngai tak alo ni ta a British Prime Minister Keir Starmer chuan Ukraine le Russia buina chungchanga hian thil chin fel ngai alo ma wangin Europe ram tangrol te chuan November ni somni panga thole ni hian biak mu theina mangin thil soi ho na an nei tur thu aron sei ve mek boka tin Europe ram hroi tu sang sang te pain Geneva thut khom chu thil soi ho na thatak ni ma sela Ukraine ram ri thak dang lam tumna emo Ukraine du dan ang nilawa thil kalpui tumna awmani chuan an thlop theilo tur thu te le chumi a thlen lo na tura US malak na chuan Russia du dan chau thlir lawa Ukraine du dan po thlir tel tura an du thu te po heng European allies satang ram rang hroi tu te hian tongkam anon chak chok ve mek bokani November ni somni pathum thotan ni khan US President Donald Trump pale China President Xi Jinping a chuan biak hlat na mangin Russia le Ukraine indo ti top dan tur chungchang an soiduna China President hian Trump panhena hian tuna US sarkarin Russia le Ukraine indo ti top na tura malakna anei chu an thlop thu alo hrilani tin chanchinthar then khata alo lang ve mek boka he indo kumsang ni somni panni February ni somni palian nei tan hi tun thleng hian ala top theilawa Russia in February ni somni pali sang ni somni panni khan Ukraine an runa ti chuan indo khan nei tan ta ti na soitheya kumthum le thlakwa an indo to a he indo nei meka hian United Nations in an chut dan chuan civil mi singa sang thumin hliam an tur to a mi sing khat le sanga zanga somthum pali nunna an chan to ani amaro chu nunna chan za le hliam tur to za thi mumal taka chut felna ala om theilawa United Nations data hi arin thlak deuh ber tura kan ngai wangin kan han soi chuak ania Russia lam le Ukraine lamina nunna chan za le hliam tur zat an chut chu po hi ain ang lo noya wangin hein do hi la kalmek zela wangin nunna chan za le hliam tur zat hi dik taka han chu than hriat thei po hi alani lo ve theina lai te po a om ome tun tum he video kon ron siam na chan deuh ber pakhat chu tun haya hian US President Donald Trump malak na in US sarkar chuan Russia le Ukraine indo ti top tumin chak takin ma an la a chuta chuan remna le muanna an nei ton theina turin rotna point somni pariat lai siam chuakin ti hian malakna an han nei ta a he US sarkarina remna le muanna om tin tura point somni pariat anon chop chua hi mithiam tren khaten an soidan chuan Florida state ta hemi US sarkar io
Steve Witkoff le Russia sarkar ai oten kumin October tha an duan chu nia soyenia tin he remna le muanna thina tura US sarkarin rotna an nei alo ir chona tak hi chu Alaska a Russia President Vladimir Putin le US President Donald Trump paten in mu an neya thilan soiduna khami a until soi chu atanga ron in ir chuak tan nia soi te po a bokani chung te chu thil kal dan ani mek lai hian Russia lam hian an riat chin em thil chiang du pai pakhat chu he indo wa hian achak zok le ram la tam zok an di awangin an du dan hilal sela ti in Ukraine laka hian an ngani du dan na takha an ne chu Ukraine lam ero hi chuan chak zok ni loin economy lama chezok ma sela tran rol puyan nei that zok awangin kha Russia rotna mo Russia chungnung bik tur kha an pom hlei thei bik silowa chu an mutan ber chu alo ni ta chu wang tak chuan Russia ina tuna US sarkar ne na tang rol tia rotna an han siam ang te po hi US chuan ra Ukraine ne na pom turin an han thlen rup maya ma se Ukraine sarkar khalo zambik reng lawa European Union le khami European Alliance an ti te anga khan an zul ko wata anni European Alliance te chuanin Ukraine thlawang ron hawin US in rotna pom te po siam danglam mo thlak danglam ni selatin Russia thlawang khan ron haw ve ngal chat poka hetiang ani awang hian Donald Trump hian President Trump ni na aron man le ta ka athil du ber zinga pakhat Russia le Ukraine indo ti top hi ati hlawhtling thengem ti chu thil ngai to ngai takania chuta tak chuan he indo ti top na tura tuna thil tleng tharber US sarkarin rotna siam point som ni pariat te hi ti hlawthlin lo ni ta se chuan Donald Trump chuan he indo hi ati hlawhtling thei don ta amero chu he rotna an siam hi Ukraine na mo Russia na mo an pom silo chuan he indo ti top na turatan hian malak na kong thar daple emo engtina mataka thil ti chu angai don ni na langta chungte ni wang chuan kan channel lo thlir ta lo ngai thlathin tu ten in lo riat ve tan le ekan khawvel thlir zawna te min lo ngai hlut sak thina wangin tuntuma po hian source rang kan han en kol via mi tena mi thiam zok tena ngai danan nei tele until tir zawna te kha kan han la khom vea ti hian fam kim lutuk lo ma sela atlang pui hret thei turin kan ron chap chok ve ni hetiang anga chanchinthar rang thlir kol lawa chanchin pakhat pik han thlir zawna ang te hi arem chang ani chuan ron nei ve thei zau te po kan tumanga amai ro chu kan subscriber te hin lal bera indu dan ang te kha comment lama khan ron soi ula chutiang te chu kan lo thiranga atam zok du dan ang te po kan kalangai chang te po a om ome tun tu matan chun kan du tok le potang